min ngai thatu te chibai ule tun chuma chuan Arabian Nights kan ngai tha anga alet ling tu hi PL lian dinga ani tun chuma kan ngai thak tur hi episode somkwa pathumna sumdong fanule lalfa pachan chin then ni na ania ti hian Arabian Nights chu atop na kan lo thleng ta der maya tun chuma mi hi abu top na ber anita a abulte atanga tun thlenga min lo ngai thak sak char china wangin inchunga kalom hleya lekhabudang karon chiar le turte po min lo ngai thak sak le theu turin kan som ngal bok chewani ti chuan tun chuma kan ngai thak tur hi sumdong fanule Iraq lalfapa chanchin then ni na episode somkwa pathumna ani a episode masalama khan sumdong in afanu athu ruk dan tele lalfapa ne na anin ton dan te kan ngai thla a ti chuan lalfapa in achung te hnen lama ho tura sumdong fanu a chwa san thu le a ho konga asakur ne na anin hlo tak thu te tin asakur bo chulal pakhatin nei tuma a ho te mantir alo tum laya anin hnial buai thuwa khan kan ti to pani kha ti chuan lalfapa chuan in bein du chuan ka hlau love in sakur ni lo pui hi nein tumani chuan in tor pha nge yang in du ani chuan in zinga chakber nen kanin bei tura lom atia anni chuan an han bo non le a alawin thiar fi hlim le a avoi thumna atan an han bo le a chupo alo dang le a chiante u nangni nen hian kanin kar iching felang u nangni mi somnga zet in nia keila keima chak kanisia engtin nge kanin be theyang atia anni chuan i sakura changa i chuka sakur kha kan kuta i hlan chau lo chuan kan be ron tho thawang che anti a lalfapa chuan thuron thatak ka pe chewa indu lova ma se ka sakura ka chuan chung hi chuan mi zani po in min be ma ula min ngam chuang lowanga in beila ka hlau hek lo ma se in jinga pasal thania in shia in om chuan sakur chunga hian han chuang te ule atia chutia ti pa chuan a chuka a sakura changa hladeu taka adinga sakur chung chuang jinga pakhat chuan sakur chu vakai mai atuma ma se sakur chuan a lo beya ake malamin adul aper pop boka aku chung te chu alang nuaya athita der maya a chian ten chu thilan mu chuan sakur chu sa som vek tumin an ngun na man phoya chuti lai chuan vaivut aron khumu mupa an noya chuan lal chak tak le ro pui tak puanzar pheluap hluap noya local hian pasal tha zani zet aron shwaya sakur chung chuang somnga ten chu thilan han mu chuan an tol kira an lo thlira sakur pa in puanzar mu chuan anara tuma an lampanin lom mel zetin chak takin atlana alo kir le a chuta atlan let le a lalpa kianga chuan dingin abiangin lalpa ke chu anoka lalpa chuan sakur chu achala alo chula sakur chung chuang somnga ten chu thilan mu chuan makanti ema lalfapa e ro chuan ril ru in sakur hian min tlan sana ma se anlo naina tlan sana min ron zong le ta ani atia lalfapa chuan local tharte chu an enchiang le zwala lalpa chu apa alonia alampanin atlana apa ina fapa mu chuan a sakura tangina chuka anin kwa a lalpa ho te chu an local hnaya lalfapa chu chibai an ron buka lalfapa chuan apa hnena engtiti in nge heta hiani local atia lalpa chuan afapakal bawachin chu mutmu atwa theilova chaw e theilova afapa angai ema wangin engma ti zai arel theilo ti thu ashila chumin hu chuan a upa honen kalzai an rela afapa hnena chuan kafapa nangma zongin kan lo chuak ani ma se sakor chunga I chuan hnu khan I chunga engthil nge lo thlengta min han shilte engtiti in nge he hmuna hian ilo om tak ti te po min han shil bokla atia lalfapa chana chunga thil thleng zong zong chu ashila longho tupa in amman dante ati du da zia tele longho tupa antha dante midang zong zong an man tak dante ram hnuaya a sakur tlan bo he hmuna alo omle tak dante sakur chung chuang somnga rualin an chawdan le tha an tuma an hlo cham dante sakurin mi pakhat ati hlum thu te po ashila chuti lai hmuna chuan lalpa chuan puan in kai turin thu a peya lal thutna tur po bo sai turin ati boka mi somnga te chu ama a local turin thu a pe boka lalpa chuan mi somnga te chu an chanchina zota
khoilam rammi nge an ni a chulai hmuna chuan engti tura local nge an ni ti te azota an ni chuan an ram mingte an lalpa mingle helaya an local chante an shila sakurman tumani somzet an beito thu te an soiboka lalpa in an thu soya sha chuan choi moina korfol moi tak takina thuama sakur hi soizoi theidon ulachu ka han hon tir ngal mai tur che u hi ania ma se apu chaulo chuan he sakur hi athunun theilova an khoi thei heklo in lalpa hena chuan wa ho ula chibai te min ron buk sakin a hena chuan i sakur mu kha i man tangkai theidon phot chuan a thlonin ka peang che ati ti in va soi to u atia chung thuking chuan mi somnga te chu an lalpa hnen lama an hole ta a an lalpa hnen an vathlen chuan a hnen chuan lalpa chuan chibai abuk che a sakur hi ama le afapa chaulo chuan an khoi thei lowa wang chawin aron pelo che ani e an ti a lalpa in chu thuwa sha chuan alom thu chu a thon let le a an ram lama a hota a sakur nei tu lalpa e ro kha chuan along man chu aman tu te apea afapa shwain a khopui lama an ho a an thlen ma lo chu chol lovin an kalta zela khopuya million le mi tha te chu an lalpa chi bai buk turin an lo chhuaka afapa nen him taka an lo kir le awangin an lom em ema khopui chu ni thum chung an cheya hlim takin an oma an ni chu chutianga an omlai chuan sumdong le afanu ve thung kha chuan an bung ruate an hlan fel nu chuan puk chu an chhuah sana an ramlam panin an kala ni som chung chol lovin an kala ani som pakhat na chuan chhun lai atangin ni asata em ema an omna mun chu phul hnim omna shingdup mayani a an sa chuan na atang chuan an choka puan in pahni an kaya puan in pakhata chuan nula chu a oma adanga chuan a pale a hote an oma puan in dai hlim chu an chu a chotnu hera chuan nula chuan na wa veya olsam takin mi pa fa ashinga alai shruite an han cha chuan puanin anu chuan a tuama fim khur takin a venga apa chu alo luta naute chu ashing felti a hmu chuan poyatia she omati em ema aril ru in naute hi kan shrai ho chuan kan minga hliau zo vek dona mi ten sumdong fanu chuan swalna aron lu puyani hi anti dona apa omnate minzo tanga kantana she om lutukang atia ti le ngaina ashelova achangle iti hlum mayang ati thul achangle I thukru mayang ati thul chuti reng reng chuan ain ngai tu abuaya jingkhwa alowar chuan naute chu shwaizel lovakal san mai atumta a afanu hena chuan kathu soi hi longai thate atia afanu chuan ole atia apa chuan naute hi kan shwaizel chuan khopuya mi ten sumdong fanu chu abol hloa sona paita zunia le anti anga chuwangin he puan ina hian hnuchia ila a local rem changa piangin puan in chop hian an nei mai don nia chubaka naute lukhama hian dinner zahni ganda telanga achar tu piang chuan avain alamaya niang chu atia nulain chu thua sha chuan she omati em ema engma asoi theilowa apa chuan enge inga idan atia ani chuan thai ti anga piangin tiro atia apa chuan dinner zahni omna ipala a nautelu zona chuna da a puan in chu an chwa santa a an phurte an hlanga an chia hlote nen chon an kalta zela an raman thlenga an chung le khatte chon chebayan ron buka an in an thlen chuan nula chu anu nen an han in hmuwa anin kwa anu chuan a chanchin te azota nula chuan puk chung chanchin le a hlat zia te chu ashila nula chuan a chunga thil thlengte a rai thu te le lalfa pale naute an kalsan tak thu te chu engma ashil lova anu chuan nula na khat emo ala tirenga ma se a mel landan danglam zia le a pian phung lo danglam ta chu a hmu ve thova nula chu pindan pakhata a in khung sanga nasa takina chapa aril ru in naute le lalfa panen hian ala chuan min sui khom le theyangem ti han she thei te rengila o ati vongvonga chutiang chuan enge mo chena oma sumdong le afanu chanchin chu chutiang chu ania lalfa pa ero khachu apa khopuya omnu chuan sumdong fanu kha angai to arenga apa hena chuan kapa ramchhuwa ka inti eng thol ka du e atia apa chuan a tha lom ka fapa ma se I hote shwayang che atia lalfa pa chuan mi panga ba kama mo love atia ti chuan a insiama khopuya tang chuan a chuak ta a
ti chuan lal fapa chu a thui hruai panga te nen ram hnuai lam panin an chhuaka khoilam nge an pan don po she chuang lovin chhun zan zomin an kala ram hnuai pika te lunghmuna te tlanga le ruama te an kala chuti lai chuan sumdong le afanu ero chu an ma ni in lama an oma nikhat chu sumdong chuan afanu chu avatlo a ani chu alo tapa apa chuan ka fanu enga tinge I cha le atia ani chuan engtin nge ka cha lo theyang ka chan chiat zia le ala pathianin ka chan tura ada chiat zia ngai to hian ka tap lo theilawani atia apa chuan ka fanu ngoi rengin omla kan insiamanga lalfapa mutur chuan ka kalange lalfapa omna khopuya chuan ala chuan min shroi mai theya sin atia achia hlole mitil re te chu zinna atanin po cha turin atia athuang chuan an insiama nirei lo te nuwa chuan an mamo an lam kima a fanule anupui chumang tha in lalfapa omna khopui zong chuan a chuak ta a thlathum chung chu chol lovina kala dil tui tak mai kama phul rai zau tak mai mu chuan a chhia hlo te hne na chuan heta hian chhuk ula I chol hadamang u atia puan inan kaya hadam takin zanan riaka jingkhua alo wara ni alo chwa chuan sumdong chuan a hote chukal zel turin thua pea chuti la chuan an hnung lama chuan vai vut khu alo oma darkar ni hnu vela chuan sakor chung chuang paruk an lo langa an mamo phurtu thuam phur sakor an ron hruai boka sumdong chuan a hlau ema ma se an enchian chuan mi paruk le kan ni ti asia a aril ruat thlamuang le ta dewa an lo hnai deuh chuan chungmi te chu ahma a alo hmu to lalfa pali a hote an ni ti asia a chutia an kalna khera an lo kal vele chumaka ti hle maya athowa chibaya buka anin koma a fanurai tu kha ani ti asia a puan ina an kal san tak no sen po helal fa pa fa hi ani ti ashe boka ma selal fa pai ro chuan ani chu sumdong nulapa kha ani ti ashe hau lo thunga engi mo chen anin kom hnu chuan lal fa pa chuan sumdong hne na chuan engti turin nge heta hiani local ti ina zota sumdong chuan nangma le echen na khopui zong turin kalokala ilaka hian mamo ka nei ani ati a chuta ani nang khoiram nge ipan don ti ina zot ve ta thunga lalfa pa chuan chhia hlo nula howindu sak takamin enkol na mun pu kha ka zong ani kanram ka tlo zitanga kalo kir le angti in ka tiama ka thutiam hlen turin kalo kalani ati a sumdong chu athowa lalfa pa chu mun fian rial tuma inan chong an sia theilo na tur muna ashwaya lalfa pa chu an ril ru in he sumdong ril ru a hian eng tak nge om ti han sia theila o atia sumdong chuan lalfa pa hne na chuan ka fa pa heng thil zong hi chunglam remruat na vekani puka I hmu kha aram lam panina kalta atia nulain puka chhuwa sana anram lama a ho to ti asia chuan nula chu angai ema wangin lalfa pa chu ring takina awa ni khoshelovina oma engemo chen hnuwa chuan alo hara sumdong hne na chuan ithu soi chu dot nge thu tak ti ina zota nula pa chuan thudik nge yani e ma se ka fa pa lim takin omla fia takin imit mengro idu thu sam chu a hlo tling do ne a thin lung chu nang ma nga in ala renga ani ne na inin nei theina tur ngai to in kalo kalani ati a lalfa pa chuan ani le nang tunge ini le kalalpa ti ina zota sumdong chuan apa kani e atia te chuan nulanu in apai chan zana o asiat dan tele thil omdan zong chu ashil taveka ma se no te an kalsan thu ero chu asoitel du lova chu zinwak mi chu nulapa ani te lalfa paina sha chuan alom ema chumia changa atuk ni na a chuan sumdong omna kholam pan chuan an kalta a an thlen ma lo chu peng hau lovin an kal zela khopuyan valu chuan sumdong chuan dan shemia zong chuaka a fanune na anin nei na tur thuthlung le thuam chom turte anti fel veka chumia ti zo nu chuan lalfa pa chu athukru le te a anupui le a fanun nen lama akala anni chuan chibai te lo bukin chanchin an lo zota lalfa pa chu aron shwai hoa in nei na turte po anti fel vek to ti thu asoya nulain chu thu asia chuan ahlim lutuk chu athidanga alo harle chuan anu chuan a cheya in thuam na man to berina thuama zana lo ni chuan mopa chu monu hnen lama an shwaya anni pani chu in ngai emin anin ko avong vunga
zing khovar thlengin anin ko a chutiang chuan an omduna ni enge moti hnuwa chuan zan khat chu lalfa pa chu anupui kianga chuan a thua thil chi hrang hrang an soiduna sumdong fanu chu a tap tamaya lalfa pa chuan angaina a shelo em a engtizia a tap tamai nge ini kadu tak atia ani chuan engtin nge ka fa karila ra hne ta min lak shan to hnuwa ka ta lo theyang ni atia lalfa pa chuan chu fa inei elo atia sumdong fanu chuan neye nang ne na kan fa ka neya lom puk chunga kan omdun khan ka paya ma se in lama kan ho kunga khwa alo lum ta ema kan chola chuta chon naw ka veya thabial zan ang maya mel tha fa ka shinga kan ming chiat lavin ka pa in shwai ve zela phal talova alukham nuaya dinner zani da in achar tu apiangin an nei turin kan hnu chhia ta ani atia achanchin zong zong chu a shel ta veka tunma anga in thenle chu azwam to lo ti ashila a pasal chon thei ang to kin a nema an fa hlo chu zong turina chuakanga kumkhat po thangbo ngai se azongang ti ina intiama anupui hena chon a chanchin kan zot zelanga zinmi te po kan zotanga a chanchin kan hria chian ma lo chu kan lo kir lawang he zong ka fa ania karila ra ania ka thei ngil lo rengang ka fa pa zong chuang ka chu atulani chu atia chutiang chu an chanchin ania an fa ve thung kha chu ni hni chung chu tu ma mu lovin amut muna chona oma ni hni hnuwa chon zin mi ten chu kong chu an ron zo a puan in an han mu chon an vapana a chunga tu ma an lo om lova an va bi chon a chunga chon akut muam chungin naute alo muwa thlachuak hlim ang maya du omani an va hnaya an han pom ka nga aluk hama chon tangka ip alo oma an ho tu pa hne an kalpuita a an ho tu pa chon he nau pang omna hmuna hiang kan kala kan van nei ani hi fa ka nei lo boka kala anga ka fa pa ka nei yang atia chu zin wak mi te chu alia man ramatanga local annia chuta chon zan an ria ka zinga lo ni chuan anin siama an kal le ta a him takin an khwa an thleng le ta a mani chen na mun lampana anin thendar nu chuan zin mi te ho tu an sarkar noya na thok chu a in lama a fachar pom chuan a ho a duat takin naute chu anupui kuta a hlana anupui na lo mu vele chuan a mel that zia chu makatia a omtu tura zong ngala a omtu hne na hnu che in an omna tur mun a buat sai saka an chung kwa puin an van nei pha ta hleya nute hnek ban sana lo hun chuan thatakin an choma zinmi te ho tu chu apatake moti in kapa atia anupui po kanu ati thlapa chutiang chong kumsari chung an oma ama zirtir turin sa khomi an ruaya an ina chuan pon chuak lovin azirtira naupangin kumson atlin ma chuan shiat na kong sang sanga le khazia le chiar thuwa te thil tam tak alo thiam to a apa chuan sakora le saka sakor chung chuan te thalka te silai ka te azira kumsom pali alo tlin chuan pasal thachak tak ani to a ni khat chu tlangwal chuan ram chhu atuma ma se anule pa chuan an hlau thon puya wangin an phal lova tlangwal chuan ram chhu achak em sia wangle chutia an khwa khirta chu she omati em awangin ril rubuai le she omti tagina muta a enkol tu nu le pa chu anena an vakal chuan khuma alo mu an muwa adam lowe mo antia engtizia amuta nge ini le antia ani chuan ram chhu ka cha ka ni atia anni chuan kan fa pa inia kan hlau thon pui che alom antia ani chuan hlau thong su engkim hi ruat lok vekania kachunga tatura ruat ani chuan inkianga po omila kachunga atla thowang pipu te po in ruat lok chu phim khurwanga pumpel thei ani ngai lo anti kha atia chuta zong phalna an peta a ani ni na a chuan ram chhuakina kala ram hnuaya chuan abova a hodon chuan konga shetalova aril ru in kan chanto ka khorel chu pumpel ngaina omlova shingfa te hi aboral zongin kan khosa je lani hi atia sathar amu apiangina kapa ahem mina chowa aringa ram hnuaya chuan rei takabova chumi hnu chuan khopuya muta a khopuya chona luta ma se choleina tur poisa le asakor cho tur leina poisa aneilova ati ngaina shelo chuan asakora shala pindana lua ho a asakor manina dai chung zong chu chuta chuana oma atopa chuan
khopui ko thlera chon a leng vela dingle ve a thlek ton renga a topa chon lal in pan na kong alo thlenga an hoi vela mamo bechiat wanglo chuan among khal hai chhuak khir tum su ti inziak lo oma aril ru in he thu inziak hi enge mo a om zia le atia dorami pakhat lo om nen lam chu apana chibaya buka ani po in chibaya lo buk vea chumi hnena chuan kalalpa lalkong khara thu inziak hi enge a om zia ti ina zota chumi chuan kafapa enga tinge mi zo lalpa le a upa te zong zong hian lalfanu ngai to na nguta lo man ril ruan se na ti a tlangwal chuan engi a chunga lo thleng ta le ti ina zota chumi chuan kafapa lalpa hian fanu aneya chu a fanu chu a mel thakopa mel thatur liaw liaw lo piang ve ni mai omani a ama tluk phareng reng an omlo ma se anei tu piang chu jingkhwa lo war chuan tura an changjela tuma ina omzian she thiam lo atia tlangwal chuan hetite shepadam ve ai chuan thi ila thazo kang ma se aman tur engma ka nei si lo atia chumi hena chuan poisa nei lovin mi in nei tumta se engtin nge ti ang atia dorami chuan kafapa lalpa chuan engma aphut lova afanulaka hian a inseng sozo kani atia tlangwal chu athowa lalpa hena chuan avakala ani chu alal thu thlenga alo thua lalpa chu kunin chebaya buka lalpa chuan achibai buk chu achang leta tlangwal chuan lalpa hena chuan olal ropui ifanu mangin nangnen hian inzom na nei ka du ani atia lalpa chuan nangma ngai to ana awangin ka phal hleinem inei chuan nangma thu ngein ithi na tura ikaldon ti na ani atia nupuya afanu nei to tu zong song chanchin chu ashil taveka tlangwal chuan olal ropui lalpa chunga ka in ngata ka thi po in anena ka kalmayanga ka damle a tha ni mai engkim hi athu thuani si a atia lalpa chuan tlangwal I thu ni ro se ama angbuka mel thai ni hi atia thushe tu kova afanule tlangwal in nei na thu an thlung fela anupui omna lama kalin chumi zana tan chona fanu chu apasal dong song tura in puwa cha turina shila tlangwal ro khachu lalpa hena tang chuan rel rubuai tak chungina kalbova engtin nge ti le dona she hau lova akal zela pa upato tak thuam no pa ngai tak in bel panei nung tak ni nge ya lang hi awa muwa anena chuan kapu mal somna mindil sakro khaya tia putar chuan kafapa lalpa chuan harsan na lakata chanhim che in email ma te lakatangin chanhim che ro se atia tlangwal chu putar thu se awang chuan alom hleya lalpa thung kha chuan anupui hena chuan kan fanu nei tu tur chu tlangwal mel thatak mai ani si a athi mai chuan awiom don mangi thil omzia shilin nei lo turin ka thlema ma se ka kwai peng zo lo ani engma omlova lei khai kang tu ming chalin jinglama dam taka ka mu chuan ka nei zong zong hi ka tom puyanga fapa ka nei lo boka adam rei chuan ka ro lo tu tan ka ruat te ang lal fapa in thuam na dang lama in thuam mai ani ka ring ani chuti ani lo vek po in khovelin ati buai tu mi thafa emo ani nge yang aril ru chuan katla cheta sia henula hinupuya ka neyanga rethei bakber reng renga thi ai chuan heti hiang ka thizok mai te ang ati ni ngei turani neilo turin ka thlem ngar ngar chungin ka neidu alom ati thlat maya thi chak a ang thlat ani achunga thleng tur ang chu han tong ve phot mai se a tha ange atia khwa alo tlai chuan lalpa chuan amak pa tur chu akova akianga thutirin a chanchina zota ma se ani chona chanchin chu asoidu tlat lova ichhia hlo hi wana tanga lo tla leina lo don son anti ang kha kani e olal ropui kalo chor chhuana lam chu min zot lo mai ro helai mishing zong zong hi kanin tluklang veka ma se kan din muna sang mai ani e ati tlata lalpa in chu thu asia chuan atong mang thiam zia angai tu a local na lam le achung te chanchin reng reng asoidu lo te chu makati em a an pani chuan zan lam tong trai hun thleng anin koma upa ho po an tin vek to a lalpa chuan mitil re te tirin tlangwal chu lalfanu hena shwai turin thu ape a tlangwal chuan chia hlo te chu azuya lalpa ero chuan
so tlangwal so ama du thu nge in athi na mun tur lama akal don ani ati a tlangwalin lalfanu omna athlen chuan bismillah ala mingin ka omdan tur chu ala pathian kuta kada atia anupui thar chu avapana ani chu khuma alo thua van chung nula hol thlak hlim ang maya du omani nula po chu na lo mu chuan chu tiang reng renga tlangwal mel tha chu ala mungai lo ti asia a nula chu bianga mi tui luang zoi zoi khopina tapa o avapui tak em hetiang tlangwal mel tha hi mu po kala mungai lova heizet chu kalimna turatling pha asen mole atia tlangwal chuan enga tinge I ta le atia nula chuan zan ina ithi mai don si a ka uilu tuk che a ka tapani inun channan hian ala chuan kanun na hil azok mai se ka ti ani atia tlangwalin chu thua hria chuan a hoi vela ngun nam thil ti thei banga in kha ya mu a ngun nam chu a na chuan a ko ki a aka lalfanu kianga thut thlenga chuan a thua chutiang chuan dar kar khat zeta nga ka thlile ri le khopui ri ni om takalo ria ammalama midang te thi dan lo she to tu nula chu atapa aruma chuti lai chuan banglai chu aro in chen phoka tum kung pui tia zeta lian phung alo luta thlipui ang main a tho suk suka amit tela chu asen huam maya aron thin rim sa te uni berina lang ma se tlangwalin chu thila mu chuan hlau hau lovin alo zuang chuaka o mun thiang limalal pa min hwal hi mangche event himna le za ngai na hnuaya ka in tuklu te atia angun nam chu zakkaw zok khopin kol phe ang maya rangin avilika khopui chung khok rum khoparingin awa a auri chulal pa pu in lo she hiala chu phung pui chu angonga asata alu chu ataksa tangin atlatanol maya phung pui chu athi to na in tlangwal chu asana lama atha mangna salutuka athi danga nula chuan lom takina ko a alo har chwa chuan lalfan u chuan akutle ke a fopa a maite chu puan themin a shuk saka kalalpa ka enchim lo email ma telaka ikut tha chol ngai su se atia tlangwal chuan phung pui chu bel puya akhunga athi sente chu tuina silfaya chumi zo chuan tlangwal chuan anupui thar chu an ena tuikep lung ang maya du omani ti amua amma a an boina zong zong thengilin lim takin an nuya anin fiama anin chul hewa lim takin an oma cover dona an muhil ve ta chawa lalpai ro chu amu hil theilova athu thei heklova auri ashiat nu phei chuan tlangwal chu athi tange yani hi atia jingkhwa alowar chuan arwang tuamna tur puan le arwang a hnoi tur rim tui te angai to a thlan lai turin mi atir buka akwang zon na tur thir po angai to ngal veka chung zong zong ati fel nu chuan afanu chanchen ngai chang tur chuan anupui atir ta a afanu omna pindana chuan avakala anni la chuan chunglama tangin kong kharan local tlata lalnu chuan kong khara ki ka mitui tla cheu chungina nga ka lalfanu chu alo thova kongka aron honga pona chap chunga anu loading chu amua kanu enga tinge cha ke ka hlimte reng nen atia anu chuan engin nge ti hlimche atia afanu chuan pendana anu chu ashwaya belpui chunga phung pui ruang chu ako hmu'a amak pa po khuma chuan tui takina lo mu a thlachuak lim ang maya du omani lalnu chuan amak pa chu achala fopa thamuang taka omi phu atia ki chuan ring takina chhia hlonula ti a au thova loma au turina shila lal in chu lomna au ri in alo khatta a lalin chu thua hria chuan alo thova engthil nge ni ta kan lom nge kan lungai atia chuti la chuan lal nu lo kala afanu pindan lama ashwaya chuta chuan phung pui ruang let reng chu ako mu a amak pa chu thlamuang takin khuma chuan amu boka lalpa lom lu tuk chu darkar khat vel lai ni khoshelavina oma alo har le chuan he kan har nge kan har lo aron tia rimoi tum thiam te chu rimoi tum turina tia dar te voin totorot te antuma khopuya omzong zong chuan lomna an entira lalmak pa him taka a oma wangin khopui chuni sari chungan cheya lalpa chuan mire theile sa khomi te hnena thilpek te asema million le mi tha te hnena choimoina korfual asema lung in tang te hnena thilpek an peya ril tam te tan roi a the saka lalpa chuan he tlangwal hian kanei ang min chom puyang kan chhiat na zong zong min ti bo sakta atia alal ram chan ve pe a hausakna chan ve a pe boka
a in chokin rowan rela chutiang chuan kum khat chung an oma chumi hnu chuan lalpa chu damlo na ina tlak buaka amak pa chu anei zong a hnu chhia ama chu athita a amak pa chuan a aya ro arel ta a chutiang chu an ni lam chanchin chu ania irak lal fapa lamve thung kha chu anupui hena an fa zong tura a intiam nu khan a fapa zong chona wa ka khopui sang atlo a chaw to lutuk chu an chol le ri thin zinwak mi te ho tu naupang chhara choilian tu la khan an fa chhar chu azong ve ngata mun sang akala atopa chon rem ruat tu thu ang zelin chu khopui lam chu apana naupang pa dik tak nen chuan konga anin toka tungi an ni in sheton hlek lovin anin kopa zanan riaka zingan thole a ma se zan khat chu an ti na a chuan naupang pa dik tak zok chuan a chhar tu zinwak mi zok nena chuan unaw pa engtiti a khopui sang a hian kalnge ini min shil ta che atia ani chuan unaw pa ka chanchin hi mak tak mai ania ka thil ton po mak tak ani atia ani chuan enge ni tale atia ani chuan lalte hian zin na sanga zinwak mi te ho tuwa minda a tum khat chu kan zin na lama kongpenga puan in kai hi kan hmu a kawakal hnai chuan puan in chunga chuan tuma omlovin nausen piang hlim lo muzang thal hian akut zung puya lo fopa chu nausen chu kan pom ka nga alu khama tang chuan dinner zani alo tla a nausen le rang ka chak tang ka chu kalata a ti ina soya chuti lai chuan lal fa pa chuan aril ru in a hmu chu ama fa nge yaniang ti a shengala lim takin a thian pa thu soi chu angai thla a thian pa chona soi zum zela fate kan lo nei lo boka ka hona a omtu tur ka roya nute a ngei thleng ka omtira kumru ka lo tlin chuan ama zertir tu tur mi thiam ka roya kumsom alo tlinin sakor thaber chi ka lei saka sakor chung chuan le thalka te silai ka te po kumsom panga ani thlengin azira ni khat chu ram hnuaya ram chhuah mindila ma se kan hlau thon puya wangin kan phal lova aril ruana khop maya chu wangin ram chhuah chu kan phal sak le ta a keini chuan kan ngai khop maya vo in thleng hian alo kir le talova ama zongin he mun hi kalo thleng ta ni engkim ti thei chuan min la hmu tir le ma na min kal sana chin chu mut atui theilowa chu e atui thei heklo atia a soizo chuan a thian chuan unaw pa I fashion dik tak po ani silowa nangma chunga po ril ru thalo apu theya ama shing tu dik tak anule pa te chunga aril ru puddan po enge ni ta ang atia jinmi chuan anni pu in an ngai to anga kalungai na aya na sadai hanan lunga yang atia lfa pa chuan I han suya tang chuan chunau pang chu keima fapa karila ra nge yani a anuina shinga a shwai zel thei to lawa wangina kalsana tuna hiana nu chu a chhuna zanina tapring ani atita a no pang chhar tu jin mi chuan unaw pa nangle ke hian wan tlang shia ta kan zonganga ala chuan anena min shwai nge yang atia zinga lo ni chuan chu khopuya tanga chhuwa chu antuma ma serem rat tu thu ang zelin chumini tak chuan lalpa chuan huan tlo atuma zinmi ten chu thuan sha chuan lalpa le ahnung zui tu te chu thlir photila chuta kan pan lam tur chu kan pan don nia antia lalpa le a ho te chu konga chuan an lo kala kalpa chuan lalpa chuan kongsira chumi te pahni loading chu amua ama choilian tu chu amu rualin a shengal maya akianga ding po chu tungi ani she chuang lovin a thinlungin angai na ngala enge mo chen en nu chuan mi khwal thlen na muna chumi te pahni shwai tur chuan thu a pe ngala anni pahni chuan enga tinge lalpa hian ami khwala min siam mai tungi ani kan shelowa ani po in min she heklova chan enge mo tak chu anei nge yang atia annia kalsan nu chuan lalpa chu ni lengin huana chona oma tlayalal ina avakir le chuan chumi te pahni chu amma aron shwai turin thuwa peya anni chuan lalpa chu chibayan buka ani po ina chang leta midang omvela una hmuna lalpa chuan a thottira anni chuan engti ziange ni angle antia puar takin chuan eya thlengte an seng fela an kutte an silzo a theituite an inzo chuan lalpa chuan midang belovin anni chu abia a anni chuan engti ziange ni angle antia chia hlo ho zong an mut bo zo nu chuan lalpa le anni pahni chau chu an omta a zan po arei lek to a lalpa chuan atu zok hian nge thon thu soyang che ule atia
apa dik tak zok chuan olal ro pui ka chunga thil thleng hi mak tak mai ani a hetiang hi ani ke hilal ro pui tak mai poisa le hausak na na satak nei fapa kania kapa chuan ke ma chau fa min nei awangin min hlau thon pui ema ni khat chu ram chhuak ka chak ta tlata ma se to swal ka to pal a hlawa wangin kapa chuan a phal lova chutia a soilai chuan lalpa chuan ke ma ang buk mo alo tiril ruwa ma se ke chuan lalpa karam chhuwa theilo chuan ka in ti hlumang ka tia kapa chuan ka fapa chuti ani chuan varam chuak tala ma se inu nen kan ngai to em che hi wathang rei suang che min tia ke chuan ole ka tia sakur dana a kakala sakur pakhat a huang pa ngaya da lo ban palia thlun be hi ka hmuwa chu sakur chu chhia hlo te chuan an khoi thei hau lova ma se ke ro chuan ka du in ka chul theya a thuam ka bela alakam ka bara a thun na chu ka phela chuti chung zong chuan engtin dang ma lovin thatakina oma te chuan a chunga ka chuanga ka kalta a khopui pon kan thlen chuan a hnara tuma azuanga wanzola sawathok ang maya chakina tlan ta chiam maya chumi zo chuan puk chunga sumdong fanu nena anin mu thule an omdan zong te chu asoya apalal naram lampana sumdong fanu akal san tak dan te sumdong alo kala afanu a hopui dan te kalkonga fa ashin thule an fa chu puan ina an hnu chhia thu te afanei na nula chu nupuya anei tak thule afa pa zonga alo kal le tak thu te chu asoya chutia asoi hnu chuan lalpa chuan ama choilian tu apa ni nge ya alo sha thin lam chu a hoya ani le nang chutiang deuh thon thu chu soituri nei ve em ti ina zota zinmi chona chanchen zong chu zep hau lovina shil taveka lalpa ina ngai thak zo chuan apa dik tak nena chuan nang hi kapa dik tak chu inia chutiang khatiang chu thil omdan ani atia a choilian tu zok apa chuan ka fapa nangma shing tu che hi ipa dik tak chu ani e ke chu puan ina mutu mai che kania ka ina ka enkol mai che ani atia ti chuan an pathum chuan anin ko a lalpa chuan ti thena suizom le tu chu fakin omro se atia an pani chuan mani ramlama an hole ve a an chungte zong nena local le turin lalpa chuan thu apea an ni chu an va hoa kum khat zet an thang nu chuan an lo kir le a lalpa chuan an chen na mun tur te arwat saka te chuan hlim takin an omta ane